Kalau lom le ve ka chu khong ai na top thei min lo ngai thak sak sham don ya o in lo lim pui nge ka be se mut thei lo mana in puang mai te ang arei to boka ti hian a chet chat hi ron share don ta LPS in icon an bot sai tran tir lam khan atum ni na ni ta in ka sha ka chan te nen kanin beta atel ngam chu zanga kan tia chan ten ke chu ka zai ngam anti sap sapa ke po chuan ngam lo bik ni kha ka du thak lo ngam tak tak chuang lawang anti puin a har lo e chang khat le thunan sak mai ka ti vei panga form min lo lak saka ke ma nge in ka submit thapa ka zai ni tur alo thleng ta skula no panglam ka zirtir ni ania ka chan pa in darli vela izai don nya atia enge ka sakang o ti ngai to chungin ina ka tlan ho ngala pathian hla ka sak lo chuan KGP a kin mang ve ro puisia katia ka thom hak tur azom thei ang ber turin korfal smart takle tlema phei khok sang de chu ka bega ka thuna ka chung te hne na thilpoi mo tak ti tur nei anga in sui chuan ka tlan chuak le ta a babutlang ka thleng chho mi an lo om nuai a then zai an zir mul a then hol chunga an zai mul ka zam tan ta rin ai na borak apui tlat in chung lama toileta ka tlan chawa ka han in thak mula ka chan pa chuan inglange sak don atia ka shebik lo kalati a hnai to si ka konfi to lo lutukha ka khur ngal char chuta mi pahni hi kan bula an run pheya voin chu love song sade ulir an titling mai an run ti sa ka buai le zauta ka chan pa la abo dai to si ka ril ru in tlin ve nge ka du si love song saila ka tling ve nge yang ti in ka in ngai to ma se ka in cheina nen a in me lo lutuk in chung lama buk ka tlan chhole a ki kor ka han halea ka in thak zo ka chuk chu ka hming an puan ri ka sia in chunga chuan ka lut ve ta reng mai enge ka sakang le ka ril ru a sai sen te ta mau ruwa yang in ti melody ho sak athu pui po ka shelo tha kha lo ma ka ril ru in kan sa chin vel thiam hi ke in ti ve ema chang khat le thunan che ka thiam le ngal ma a mi pali an la thu ka zam lu tu ka khur na sa zak chung ka ma mi che kha englange isak don ka vatia ka ha sak tum ang che chu alo sa don ringa ka van mang ang tak ke po in sak ka tum ka tia ma se isak don chuan kan in dot che sia chi lo ka tia ani chuan save thoro midang po la in ang sa an tam thina lom ati vela ka du teu si lo adang samai ro ka tia ka in bua sei to laklo ati tlat chuan ka ma che mi chu an ron kota ka hla chuam chu avasata al azai thiam lo ve tho an comment vel chung khan ka sak tur ka ngai to an sel tu ka ming an puan chu ka lo ngai thman lo ka hnunga mi te chuan kal ro min ti a phuzok chung chuan ka han lon chho ve ta awa han zam em vele englange sak don ti kha min zot ve nge ka tong thei to lo ari chuak thei lol lo pi van hlupui khan zai tup mai ro atia karil ru hla lo lang ma saber lu te hla lalpa karil ru hi hne na ka hlan nangma chau ka ti kha zoi te in ka han sata ni chu camera ke en ngam si lo mai mi ching chuin ke in her zela asir lam ka lo hoi de yang chu ka zai lak lo line en dik tu te le pimali khan helam lo hoi ro camera en ro camera en ro an lo ti chen boxi ka zai zoi an ti lu tu kan yang ring deuin an lo ti na samai boka an kut kan min vai lo ka zam chelu tuk ti ngai na shilo kha athunan ka sak line ka ban ti ka phar vela zai tui ber ni om fashanin ka du ang chen po ka zai theilo ka khu pa in khong nok ka kut zong nen ngoi reng chuan ka ding ta en dik tu ti khan mark som theu min pe a ka hoi chuak ngam lo zai chung chang kha comment pek tur thlo da om lo ari po an shemang si lo nui chungin email thale mai exam lutuk ani kha izai dam mail kan ti le huna lo til le nge ro an ti vel ta mai me ka al pup mai donin ka sha ka din na muna khan tu ma mu thei lo tura ral dai kha ka chak ber ikal thei to e ti kha voi thum vel an soya ka ke ka pen thei lo ka zoi ve ka ding ringot an mang ang an hoi kwal vel po ka mu vek ma se
cái mà in cái chụp thầy lâu tha cái này lâu live show ni boxi thil dang ti lang ro ti in thala tu ho ka an awa munda nga camera hoi tir vele mi pakata ron chawa min ron kai thla tu nge ni po ka she zui mi alo ma se ichunga kalom lu tu ke sha chi po ni la ka she lo der tho tho wang chi po na min kai chua ka bag min ron pe a tu ma ka be du to lo ka kal wang wanga ina ka lu ta ka chung ten lo thu thapa ru ma lu tlang mai ka tum chu ka pa in ka fanu ron tal te atia keila khur re thei si lo kin thak don ke tia ka pa chuan khati khan ron kal te min ti tlat ka lau bok si kal lo thei ka ni lo ama a tak min din tira irila tram tu em atia o ti in ka chang che chu ke ni po kan ril tram to lu tuk chung in khom kan mang zo TV kan una izai lai kha kan hmua kan chung ko selep chu ingak sha mang u kan ti ati chia chu khovel hi puak ke pop se ka ban ti em ka zana in thwa thi tuna engma soilo in cho ka ei mol mula ka chung te po an ngoi thap chu ei kham chuan ka pa in khatyang ti don ti chuan mi te chu khatam tak anin bua sei thinelom khatyang in tile to suang che min ti mak a reng reng in camera ti kha en tur che lom I zai chung zong khan I tak sa sir lam che I zai chung zong khan I tak sa sir lam che lang an ti mai chu oh ko vel zana oh ko vel zana ka chwa do na piang in kan no te in zai to lo turin min ngen zia promise thap ngai thina atap zela ka ta tang khan zai ka chol san ta ni ka ta tang khan zai ka chol san ta ni oi an tak tak ni chuan ke za thak vi do ni khai hi thak ni rap khlag lu to nghe tên om vak na voi khat chu kan huana eng emoti turin ka kala ka thling kha chu huan pu te nu pa hian chhun cho an lo fak mek chu lo ni in tham ka lu cha kha ei ve nga turin min lo ti a keila ril tram deuh nen dal kan le a ro thak chu ka ei cheu maya a puar po ka puar na ro e ka han ei kham chu in chung lama me zia zu turin ka chawa thlamuang angreng taka ka thut ha dam lai chuan huan pu hi ka bula alo kala an marcharot atui thu le ka ei ve nual thu ka lo shila ngoi reng hian akal le maya a hnu dewa huan pi jok chu lo chho le in thlashung deuh hian marcharota khan ficha isarep da kha kan tela apoi iti lo ang chu tiro ala tam thowa aron ti ta a ke huan kal zeu na chuan ei tur hi chu ficha ka hnut chha fo reng boka chadewin poilowe ati tuilu tuka siam da min shil ve ula atha ang katia hama chuta huan pi chu chaukalama kalin fich atang chuan eng emo aron la chhuaka pu khoyami nge I lei lebur dang ho po kan pe ve a tui an tilu tuka leive an du a aron tia kan en chiang chu karei le huan ui chu ei thadu lo ho ei tura ka ken thak pedigree nge mei chu aron phor ta wai mei ka cho ei lai ka ngai tua le le a ui cho ming pu ani na la ya ka ten boxi cho chhun puar el ola ka ei phana ni boxi kanui na salutuk achang le arukin ka wak hnu no le a enge tinge he hi ani ti min shil lo te ka ti thul a ui cho koma labrador ui te du om tak chuang nen khan a ken zong po khan min thlir dau ni in ka sheber hui ha ma se an thiam lo ani lawe keima ti dik lo vekani ti ka in hai lo akha to kin huana hian thian zahawin uisa te kan ei khom vele zeu thin bokani ato pa chuan ka zot chiang ta a enge ani a in sha shim shima ka ti chuan uisarep anyang chu kan tia I phal lo chu kan ring thawa arukin marcharo da tlem kan tel ru thina an ti ta a ke dil chut la pek chuan a hlangin mi in rot to pakatia reivak lo me a kan ro ut ve that thina an tia kan nui ho dar ta hloma eile chuka tum to chuang lo na company lian thapa nga in ui thang thei lo le
cho ei du lo ten tui ti taka an ei turin athiang him thei ang ber an siam alom le nge ten om vak na katita ning e kum sang ni som panga kum tirte a khan tu khat chu eng sarkar holiday bernge ka setalo ka chan pa te nu pa chu jing chu ei khama nilum ai turin an run lenga ka chan pa chu atong nuam tok velin aron morning sa boka kan ti ti nu a chuan sahuan kal kan ruta ti chuan ke ni nu pa le kan fa pa kum limi kanau fa pa kum thum mi ka chan pa te nu pa le an ui nu GSD lian zit mai nu ite chu sahuan kal turin karin kan chuak ta a sahuan kan juk thleng chu sarkar holiday ani awangin an lo khar tlet maya ma se kan nu pate hi sahuana thok ani awangin kan han phona ani in anaw de chu minlu tir turin alo ti a kan lu ta a sahuan chunga chuan midang an om lo boka ka chanpa nen chuan kan thilken chu kan thlita deuh sika reitok fang kan om nu a chuan ho kan rota motor kan da na lama chuan kan chuak chhota a ka chanpa jing atanga nor to kha an in bil le ta ka chuan a rui ta viau maya kan nu chu a khala a chuangam ta hlek lo maya nangman i khal lo chuan taxi in ho mayang u ati tak tleta wangin keiman kar chu ka khal chhota a RV kan han thleng chhole chu ka len na thin ma hlui te ina hon tur lam tur le tlem lembel turin kading chhawa an in chung hi thingpui dor ani awangin naupang le kan nu te riltram chu an in hno puara ke in hnai lama dom pa in ka hon tur ka siam tir boka kan in pe fela kan han chuak le tur chu ka thian pa front seat ta tharing kha taxi in alo ho dai maya kan lut fela kan tlan chuak ta a kan han chuak chhole chu a hma pa ngai taxi tampo in bel si lo kha ka rui te em maya ka van ne ya ka rui viau po yan ka motor khal hi ka buai ngai lo hlawa tuang tak chuan kan chho ve zela company peng kan thleng chhawa traffic chu jam na men lo hian lo jama muang changin kan tol chho bek beka heti lai vel hian rui takte hian ka ruya kameng hlei thei lo chu ani bere fire department kan tol thlen chuan rei tak drama book chuan kan ding lia ka din rei em awang chuan abul dora thil lei turin kami phurte chu an chuk veka hei hi anua an soi ka shat le chau chutia an chuk fel chau tia chuan drama ka din lam chu kan tol le thei tak awangin an chuk ti shemia loin ka tol chho ve zela mak angreng tak main kan len lam chho lam chu a hma jam het viau si kha ka phurte an chuk nu atang chuan sot angreng tak hianin kan tol chho ta deuh pura chung lem loin kami phurte po an la chuang ve reng tura ngain vai vakon ke thleng chhota a vai vakon traffic point zone kala thleng lo temple lama chho tur ka ni awangin signal ka pe a chuti lai tak chuan ka hma scooty tlan chuan a hma taxi chu a tap ni ngei tur ani an au deuh thata traffic police duty po choron tlan chho ngala heta tang che hian ani thil a poitak ni kama scooty le taxi hanin tau deuh chu an in tau na lem lo boka anin rem maya traffic police chuan kal turin atile maya ma se an hnung chawm kei mi ron mu ero thil a fel ta hau lo maile ding takin mi ron pan ngala kapu ivaru email em ve khitilaya olaya khian handing te ti pa in katlan tlang hlau takin kar kong khar wanin ka rual zel pak theina lai ka thlen thleng chuan aron chho ve zela ka in hun fel nu chuan ka driving license min dila ka pe a en dik nu chuan in pelet mai lo chuan ak ta daya kapu enge tinge heti em a rui chung lir thei ikhala khoya nge ikal ke chuan tlema zong ka in thu le ka rui lo thu a changin ni zan lama ka tlai war awanga ka chau deuh thu in ka changa ani chuan pha buai du lo mai ro i rui lu tuk tlat khoya nge ikal reng renga atile a ke chuan khoya kal lawe kan pui fanau te sahuan lama ka zuklen pui mai lo mole tin ka changa ani chuan mak ti mel deuh takin kan pui fanau te nen a khonge an ni chu ti in min zota ke chuan hoipo heile lo hian konfi takin kha anua kha an thut kha ka tia chuta traffic police mak ti mel le nui zelu tuk nui chhuak hok mela chuan ngai that lo na ka nei ta
ka han hoi le che mai chu mo ka re kar nung si ta chang ka thian pa te ui GSD nu lian zet mai nu inge mai chu le chwa hlu hian alo ui thut vu nga ni chu angai na ka shelo ka bangbo tak zet khonge mi dang zong kha ka she thiam lo tak zet ke ai ma in traffic police chuan mak ala ti hmel zokin ka sia nui tut tut chung hian ani himo inu pui fanau te chu chan ngai na ka shelo ka bo tak zet ani chu ti lai tak chuan kan thlang lo ka kan nu pui ka pa kai chunga mang ang hmel taka aron chole ka chan pa nu puin kanau fa pa mu hil shola pachunga ron chho chu ka zuk mua ti fu in ti fe hian ring takin khu kan ti ngek ringota wan rap thak ve a kho pakhata FB chas pahnih kanaya kan in mu kumsang ni sombel atang khan he mai buzol hi ka ra china piang karam ni turin ka han pal dar ve chan ta SMS chas ti vel ai kha chuan alo nuam dai meya thalak mu thei nge ya hanin kom kha chu nuam dang dai takha ani ve buka ka thalak mo piang mai chu an mel thetlang lom em zui le ngala ke mani in vong fil vak lo tan phei chuan min be thatu piang chu ka han be thave em zel mai ani kha chutia thlathum ve zet ka khoi ve nu chuan expo ka nei nual manani kha hunakal zela kan pu chen om lokami siamte I minglem nen chuan kan hanin be thatan ta a hnu loka chuan an khwami tho ama aya mel thazok peki minglem chuan miron be thavei te hor boka tumlok wang reng ni lovin ka kop chho chu ani ta der mai si ba nei thak te kan khwa chu thala in tlo ton in kan batlo dona chu thu ka shil meu chuan kan hak le tlang ngei mai a hun le ni alo hnai zela pe ki phei chuan nim buhon sak turin miron cha nge nge ni kha jingkara chuan kan chhuak ta kho pakhata hian thingpui kan in chola chuta chuan ani nimbu po chu ka le nge nge ni atoi zongin an khu chung chu kan balu tan ta a sangtei jok chu bus tana min lo mak tur chuan ka ti a bus tan kan va thlen ve le chuan ka khol ta a khongei om sangtei dor chunga hian kavan mulo che lo chuak te ka han ti a kan din na pia luk dor pakhat atang chuan me che pakhat hangdum ren run thousand mai he lo chuaka ka phuzok nge nge ni kha ma se sonu su chu sangte ni theilo shim shim a photo a pu su tiang em thau lova adum hek lo ti chu ka ngai to chuak zuk maya I lo chuak to em ka han ti a chuake dor ko ta ga ding ati tlat mai si ka pa mulo che me ka han ti le bas malam dor kha ron hoi pheiro keima chia ka ding min mu mayang atia kan en nun le thin dor ko ta chuan ni china me che pakhat hangdum thawi ba ka mu ka pa mulo che be I ban han pharte ka han ti ta chu ta le hangdum thaw nge me chuan a ban chu han vai ta lua mai yam thudi zong chu thli che chembo nu ang main abo ta duak maya arang rang chuan ka phone chu ka off ngal maka ka bula ka thian pa thula chuan min lo nui chiama I soi mel that be te reng nen so sumoi bial nu chu a han ti kher kha ka tha hi an ngoi mai ni sangte la chuan miron po ngam mai big lo kha ka van nei na ber chuan ni ve pakhat tho mai ka thian pa bakin an shilo hlawa alati zia phian sangte chu heti alo ni ta sa ma pe ki kalanei lom she chen lo chas coffee alo watang kai tak em pe ki chu a chebira po angai dam thei don shim riang takin thing khwal ka cham bik lawang ka ti ril runau nawa kan bus chu counter lama chuan atlan thlata a kan thlen invel min siam fel hnu chuan kan hanin bual faya room a chuan kan han mu ha chola ka phone chu ka han ona message som pani ngot mai vo na le chwa chal na hlir chu sangte ne na tang chuan ka han dong khom ta rui maya ka delete zo chuan pe ki chu ka han be pop ta a nimbu ka hon sak wang chuan in ti thu takin kan thlen ina lo lam ro ti in kan thlen in chu ka han shila hadam tak chuan ka musiai sia ya ni china sangte wanga ka thian pa min ron ka le zeu thin na ba kha chu boina em po ka nei lo minute som hnu vela chuan kongka chu aronin kik det te da kan thlen in nu chuan a han chhon bata
peki ani ring chuan room kongka atang chuan ka va bi dek deka ma se peki chu ani lo hlau mei che pakhat cheria de umei mel cheve tak mai a mel atang chuan a pa chu vai ani ti a shat ring maya thamwang tak chuan kamuza le tamai maya ka thian pa chuan I bial ni pakhat jok chu tuna lo lu son a han ti zeu pika ni chita ka thinrim na ala re lu tuk lo nen zonga so tiang du tur khop son ka fom top big lo mil tha te chu ka she ve tho ka han ti ve pap pa minui kur kurnia mule ni china mei chelo lut kha ala thuringa pi moi ei rong bol nen chuan an ti ti ta nula chuan kapi mi khwal in nei ti ro a han ti a kapi o nei ve e an chau deu niang ruma suan an muzala nula zote te an ni em kapi o ni e inin sha ami ka phuzuk mai khata ka thian pa miron mel dan deu sol tu kha ka varun tak em khwa chulum hle ma se rizai chuan ke in khu maka engi an soipo ka ngai thazui lova ka hrezui heklo ka thian pa chuan mi hne so ta hian minron so ya so innu in inim buhon sakha aron lamania a han ti mai kha chu ka satte e nimbu kha room kongka atang khan varol chua khale mak mai kha ka tumril rude umana ka thian pa la chuan mi han fui ve takna a ril ru chung ril tak chuan min nui so ti ka shreng mai si thinglu bula zong dan chep ang mai kanita hian kin sherum rum peka to me min lo ngai thak sak abangin like lo te kha min lo like sak ola comment po theya comment a khan in chat na te po aron comment thei bok ta ni chuanin min lo share de sak ola min lo ngai thak sak zel don ya kalome